Mate le Sonia te chu ron thlengin Mr. Queen chuan akal na azot nga la Sonia in a chan lo wang chuan mate chuan Ford in a akal thu le lu an phal lo thu a soi chuan Queen chuan a thin rim na thu nun sham shamin vo in hi engni ngei sha em a ti a mate chuan Miss Red hian a thei ngil lo hei itan liao liao ama nge in a thlanga ti in Until pek le bal vek to chu dogana chuan a ronda a Queen chuan thil pek bom chu la a pain Sonia khongai thlak taka omreng hi ila du em ni inu chunga thil thleng te kha ila sha em a ti chuan Sonia chu la a deuh ro yin nilaw chu tianga nilaw Jaden pahni an omani kamit ngein ka mu alo ti chuan Queen chuan Jaden nei le nan chuan lam siami tu mem ni ati chuan Sonia chuan a mu chan ngei thu chu a soi le a chu ta Mr. Queen chuan force chuan fapa pakhat chau an nei tia vinin ram hwai I mu nge ingai lutuka imi pamu apiang Jaden tura ingai zok alo ti Sonia chuan aril ru in tu man min ring don lawani hi ti in Mr. Queen chuan akutamanin mi padang wangin min kalsan ngamamo ati lai chuan Freya chuan aron kola Sonia chuan ipian cham man puidu chatam takan oma ati ma se Mr. Queen chuan chu po chu ni se Jaden hi itan om chhun ania mo ti in pon lama chuan apota Sonia in ankal na tura zo chuan Jaden dang anom thu isui ni lom ni wazong chuakila ti in apota dor Fort in kota chuan dingin bel metur chuan na ti a ma se Sonia chuan met du lawin kaldai chu atum ma se Mr. Queen chuan potletin thudik sha chu I du lawem ni Jaden dang an omani chuan kalom pui che I hmangaih alo kira ma se ala du che empty vazot ta che ati chuan Sonia chuan lo du ta se min kaltir do nem ni alo ti Mr. Queen chu thin rim le si in anem popa bel metur chuan na ti le ma se Sonia in a me du lo wang chuan aman a met ta zo ka gar thaunen in chhunga an lu chuan Jaden lim chang zok chuan engthil ngein ti alo ti nga la Queen chuan Sonia chu a chan na I du anilom ni ti in a zo zuya Sonia chuan kara me chilo chu ve Mary ne na chuan vo ina kara ibula chu kha tunge ti ina zota Mary chuan she tak chung chuan ka fapa isoi na emni vo ina alo ho a shwai turin driver ka tira ni kha ati tada ya chuta Mr. Force chuan thin rim tak chuan in hual na akal fu lo wangin ilaron zui rengamo alo ti Queen chu chu in Mr. Ford han fapadang ine yamo ati Miss Ford chu alo pai deuh noka Jaden unau pa chuan lo mit mei sewin Mr. Ford chuan engei soi omzia chu alo ti ngal Mr. Queen chuan Sonia hian Jaden pahni a mu thu asoya ati a anin enta shek shek hlom chuta Jaden phirpui chuan Sonia katilung oilo chati ka sha ma se thil sha swal pal vek ani ti ya panatum chuan Mr. Queen chuan lo dang maka Sonia chuan vo ina ka mu kha inilo ati Jaden phirpui chuan tunge ni chuangang min ngai lu tu wangin I muswala nyang ti in lema chang le a Sonia chuan a teulo nangni mu ai chuan thi ka thlang zo kang ati ta maka Mr. Ford chuan in pahni hian in lo in hmangai thin em a in hual na ato wanga lungai chuwa om lu tu kalom alo ti ve le zat Mr. Queen in I muswala nyang alo ti chuan Sonia chuan nilaw ka mu kha kumliam ta a ka Jaden ngei kha ani ati le tadwang chuan Queen chunu yin I hmangai khamo ti inakaya Sonia in engthil nge ti itum ati chuan Queen chuan ka zon sak don che mole ka mu ma chu ka top san don lo ati chuan Miss Ford chu alo hlau thong rungal hle a Mr. Ford chuan kan inani hi a thlak takin che su alo ti chuan Queen chuan silaya tinin tunge mindang thei chu enila khoi lai ma hi ka zon thei lo na a om lo ti in Sonia chu akal puya Mr. Ford ten tan tum chuan gar thau chuan an lo hwal ta chupa Queen chuan Sonia chu kong ka pakha zo na hian din puin
kikla Jaden omle omlo chu enila ati a Sonia chuan kikin tu man anron chang lawa kuinin hona tum chuan alo in kal chuta Miss Ford churon kalin kafapa hi ila theihngil theilawem ni khatyang hmuna kala intimwal phautu chu nangma ini kha run in lakhongai thlak vel su for thian i laka engma kan balo aron titamol mola Mary nena chuan Sonia chuan kachunga i chathei ema thudik mishil ro ati chuan Mary chuan Mr Ford nen in hmangaih ema he room chunga hian omseng chuan mutur che in alo chwa I ring lawem ni ati chuan Sonia chuan aril ru chuan ni a theilawang Jaden chu athito ati sepa room chunga chuan Jaden tak zuak chu koma in alo mureng thunga Sonia kaltum chu kuin chuan I beidong deramo in chung po kan le en hleinem ati chuan Sonia chuan ka sha swala ni ti in akal tadaya inan ho chuan Sonia in bol lai chuan kuin churon lutin Sonia chuan hlau deuh chuan tinge ilo lu ti in lo zot nga la kuin chuan I tablai muturin karon kal in bol zom ro I taksa mu lo ka nei to hleinem ti in Sonia in bol na a chuan alut ve ngal maka Jaden wangin hetiang hiani oma zantin ka khuma mutkha ashom viawang ati chuan Sonia chuan ka sha swala ni ka ti kha alo ti kuin chuan sha swala ta la ane na kirle chu itumem ni ikaltir theilo takem ni itan engtiang taka changi ani khuma ke ai azeizo kem ni tia azo chuan Sonia chuan min khoi ngai lawa chuan min ti lui ngai lo bok ati chuan kuin chuan ani chuan itan apoimo tak lawani chu keiti lo po mi padang an om thei Jaden dang chu lo om po ni se tenom takin a mu thawang che ti in Sonia chu tuina phua chuta poita chu itlo fai thei lo ati le a Sonia chuan engtiang taka thianghlim nge ini bik keile freya I carton chena midang tam takpo an la omang chabik viawa in nga yem ni ati le chuan kuin chuan I klein thianghlim le hlim lo soi turin tunge ini ati a Sonia chuan kanin lai chi na ka sia mishil nun chen ka ngai lo ati kuin chuan changle to lem lo chuan a in tuam na tur lak saka tuamin apu chuak ta ringota khuma ngatin Sonia kutpem chu damdoi a hnoi saka Sonia chuan kaklain za takinya hetiang thilte engtin ngei ti the keiman kalau ti moyang alo ti kuin chuan Sonia Jaden dang lo ompo ni se anun she omin kasyam nge yang sherengang che ti in do tak chuan a pem chu a chem sak zuya nakina chuan an maid Wendy chuan Miss Red hei hi Mr Queen thilpek tur che ani ka ring ti in chi hi alo pe a apian chamania adu lo zongin omto lo te engma po ala ei lawanya ati chuan Sonia chuan he ina hian midang an cheng ve thinem ti in zota Wendy chuan an chen lo thu le ama chu a hma saberani a adang lambi ka wangin midang chu an fel le tuka adu dan chawa omantum china an no thei boxia ti vel chu asoi Sonia chuan a ril ru chuan chutianga ka ombe chuan minning thwaya ngem ati ril ru a Wendy chuan Mr Queen tan engthile mosiam saktura ati chuan Sonia chuan noodles achum saka holam tak hian siamin Wendy chu alo ner na sa nakina chuan Queen churon chukin Wendy chuan alo shilwata Queen chuan noodles su enin engthil nge ni ngai vok ponan ei du lawang ati sep Sonia chuan lak le ta tuma ma se Queen chuan lo dangin enge ti atum azot le Sonia chuan I ei du lawani lom ni alo ti chuan Queen chuan ka pian chamania ke eyang alo ti noodles chu ei ta nga la chota Wendy chuan Sonia gift do kana om chu Miss Retin uluk taka athlanania tia aron hun nai chuan Queen chuan abom chu enin nui suk chung chuan atlom mel hle mai ati sepa Sonia chu lom lo deuh chuan akal ta mak Queen chuan akal nuwa box chu hongin bel ta mu chuan anui zui ta vur sinin thlakin hospitala anu chu lo tha chak hle in
kala lo zir meka an hlim tlang hle an ho lama eitur dora kalpel chuan arim chu ti theilawin a in ring hlel nga la ina thlen chuan aru ka in te sin arai tange queen lo lu chuan sonia churun pom nolin abel don chu pheltur chuan ati nga la ma se sonia chu phur lo hle in kondom po a to lo ti in a hnial queen chuan kan hmangaih em ni ati chuan sonia chuan lo rai taila engtin nge ni ang ti in a zot queen chuan ki satuma ma se sonia chuan lo dang le in queen chuan engei lo naute chu ishing mai do na lom pakhat lekte chu ka chom zo lowin I ring em ni alo ti sonia chuan ani le kei ve thung hi min kal ti rangem ati chuan queen chuan ka fai pai chuan kalbo kha ngai to po ngai to su ti in kis chu atum le a sonia in anom lo thu a soi chuan queen chuan thatakin akal san ve le maya atu ka chuan sonia chuan nauti tlak chu atuma in zaina room chu panin operation an chan don lai tak chuan nau chap thom sha in sonia chuan nilaw ka du le law naute hi kapai tlang don ti in atlan chuak ta dai chutia atlan chuak lai chu freya khan lo mu in doctorin sonia in entir na cardun pek tuma a mu chuan freya chuan a chan kanya ti in lo lak sak ta maka doctor ne na chuan in zo felami ti a zotin doctorin naute pai tlang a du le zo ka ati chuan thin rimin sonia naute hi ka pai tlang tir ho lawang che ti in ra man na chalo tak chu angai to ngal konga hian queen le sonia chu kal dunin no pangte in pangpar alo zor chuan queen chuan le sakin sonia chu a pe a sonia po a hlim ru ve veng veng anu dam chep to thu a soi chuan queen chuan hlim tak hian lom thu min shil don lawem ni alo ti a sonia pon lom thu shil ngalin queen chuan engtin nge min ru le tang zan in tan chek chadeu in yem ti in a chaya sonia chuan kanu in hospital a chwa san huna keipo min kal tir tur thu isoi kha ati chuan queen hlim mel chu a top le ngal mak sonia lomna chang I shelo hle mai ti in lung oi lo tak chuan akal san ta maka mania konga kan don lai tak chuan freya mitir hian sonia chu aron su ta chora sonia chu in so in thisen nen hlau thong tak chuan apuma doma kongkal dang chuan ron puin hospital an thlen chuan nurse chuan naute chan man ani lo thu a shil sonia chuan aril ru in a hun diklawa naute hi alo pen wanga nyang ka chel theilo ati sepa chuti la chuan freya chuan queen ina chuan lo vakalin sonia hospital le kha kha queen mu thei ngei tur chuan ada a akal le ngal zana chuan sonia lo ho chu queen chuan I lo ho tlai hle mai khoya nge kal ti in lo zot nga la sonia in na a kan thok la ya ati chuan queen chuan thin rim deuh hian a in entir na lekha chu mu in nauti tlak wangin I rei ani sok lo mo in wadam fel chep ti ka sha minamo to lawa chu wang chuan ka fa chu iti tangama mo ti in avin twara sonia chuan makti tak hian engtin nge he hi heta om thei nau chat kha chu accident wanga lom tia shil fi atum chuan queen chuan rek ngal chotin I rai thu po min shil lawa ate chuan sonia chuan min fiam kwal moi moi ni lom ni I mi fiam kwala tanga chuak naute chu I du do nem ni ate le chuan queen chu zalo takanuin ni in fiam na maya lom ma se tu na chuan ka du to ke ti in chuak tur chuan a shila ma se sonia chu ching chi in kanu hospital ala omsia ati chuan queen chuan miss red poisa tho chuan nem lo I hlawem ni la fesa customer tam tak nak tu che inei lom ati a sonia chuan let le turin min du amo alo ti queen ril runa chuan nuam sa in I om rei lu tuka I local na I thei ngila ni don kha ti in hospital lambia in sonia nu en kol na zong zong ti top vector chuan a shil nga la sonia chuan tilo tura alo ngen chuan queen chuan ka fa I thata tu na ka that lo che hi zanga inna kalantir na chabera ngai ro ati a sonia chuan I fa kha ka ti thlalo
car accident ka tok tia shilfia atum le po chuan kuin chuan oi du lawin thin rem tak chuan thlok bo tura ti in akal sana beidong taka sonia kong kal lai chuan tu te emu hian ron hruaiin venin an tlan pui ta da ya ma se chu mi te chu la face a sonia hruai tura jaden phir pui mi roi telek an lo ni a le lama kuin po chuan la face a hruai ani thu sha in ngai to thoma se ngatan ma ngai lo ang chuan a oma la face a chuan sonia chu thom no sexy tak hak tirin an hau tu nu chuan tu emu thil ti thei tak poi isoya kai chuan ti thei ka nei lo ti in room a anor lut ma se room chunga chuan Mr. Queen hi alo oma sonia chuan pan ngalin Queen chuan kor chu in me hle mai alo ti sonia chuan heti la ya hian mi hruai ti ra ti in Mr. Queen thil tia chuan angai ta veka Queen chu nui sukin ka ti ani emo ni lo emo engtia rul nge itum ati a sonia chuan khanau te kha ati lai chuan Queen chuan a hmui hup sak watin ikabol lo khan kha thu kha soive to su heta hian omla iswal man chu peang che hetia nga I omlai ka hmu hian ka omanom sot mai Queen Corporation a lo kalangai to lawang helaya I client te cha ingai to donya ti khumin a chwa sana pona chuan an hau tu nu khalo dingin Queen chuan nakto ka changin sonia hi client dangin an khoi tur ani lo private room a hian a om tlat tur ani tia a hril chuan chu nu chu a ril ruwa boy deu Jaden Khan sonia chu a thei ang to ka ti shom turin a lo shil hi a lo ni a chan mai lo wang chuan Queen chuan ka phut sang lu tu kem ni ti in a zot chu nu chuan har sa ti deuh chung chuan o apo a Queen kal nu chuan a ril ru chuan a landan chuan Mr. Queen om lo hlanin sonia hi client ka hmu tir angai don ani hi a ti zuya zanraya chuan sonia ho chu an kara zuin Queen chuan she om chu a ti ril ru ve hle a driver chuan she thiamin kan hruai chhuak le mai do nem ni a ti po chuan Queen chuan a ngai lo thu in lo chang sonia chu anu hospital a ombangin an chenom nu chuan khonga in eitur a ron pe a in enkol thatur chuan shilin a chwa san zui sonia chuan an chung ko thalak chu enin a puma doma veng him thei che ilang chuan ipi lo ho hun I mu ve thei turania ti in she oma ti hle anua chuan la face a Queen chu kal le in sonia chu mang ang tak hian a ron tlan chhia a Queen ne na chuan chanpui na a ron dil mipa pakhat hian ron zuin zanthum ka ompui che poisa tam tak sengin ma se engma min ti pui du lawa ti in a ron chwa chhal zot zota sonia chuan in tur chia ka thlit sak thin thil dang ka tingai lo ati po chuan chu pa chuan shwai lui atum le Queen chu mu in Mr. Queen ani hi I mei chia emni ti in lo mel tak chuan a zot Queen chuan sonia chu lo kwa ngalin room a shwai lu zuya chu pa chuan hlau hle in Mr. Queen ani hi ka khoi le to lawang ati chuan guard chuan alo man bet Queen chuan kal turin ka ti che emni ti in sonia miah kuthlak nu ma chu enin kutathlak che emni ti in a zot sonia chuan heti laia customer te hi achang chuan an chena deuh thina thil thar vakani lo ati chuan Queen chu thin rimin chu pa ko chura be sakin secret hian ade sak zuya ngai damalo dil mol zoburin alua chuan a vuzui le shama gart ne na an hau tu nu chu a kau tir ngal bok an hau tu nu ron kal chuan Queen chuan ani hi kha customer kha I mu ti rem ni ti in a zot ngala chu nu chuan lo pha in sonia chuan a ril ru chuan ani hian la face a min thona ka thil ton po a shelawa mo ti in alo nui saka chuta Queen ne na chuan heti laya hian in tur ka thli thei lo ani chuan ril chamin ka om thei zo ka ngem ati Queen chu nuin mei chenu chu chuak turin ati ngala sonia ne na chuan hetiang khop hian in dan nyam do amo ati chuan sonia chuan tinge nangpon isoi khai helai hi poisa mu nan a ol sam ti in ati chuan Queen chu nuin
ole chutia idu tuilo chuan min ti lom ta che ti in zu chu a in luitir ta vaka poisa idu mo tam tak ka ne lom mi pa ti lom nan khatyang kor kha I ha a ti in poisa chuan a vom zuya ma se sonia in char lawa amel rengwang chuan I char lawang mo ani chuan zan ina I hlo chuan inu damdo in omman I pe thei don lawani chu a ti a sonia chuan text dongin Freya thil ti vek mu lo ni a car accident po kha a thil ti em ni ani chuan min ngai thlak theinan kong ka zona nga ya ni a ti a poisa chu a chara queen ne na chuan khamini khan hospital chu ka kal nge ya ma se nau te kha ka ti tla law chuan le kha kha ka hon law engtin nge ikuta alo thlen thei wendi ka zota khamini khan Freya kha ina alo kal atia chuan ati Queen chuan lo ti chatin irai ti po ka shelawa engtin nge ani na lo sha thei tu ma I shil lo ani lom ni alo ti chuan sonia chuan I du le I en fia thelom car accident ka tok tak tak ti ya chan chuan Queen chuan engwangin nge kari nang che kalaka engkimi je pa a ti le chuan sonia chuan Freya wangem ni thudik poi oi du lo ti in a ril ru chu ana hle a Queenin engtin ma chan lo wang chuan dingin engthil po soila min oi don si lawa engti ka emoy heng thil zong zong hi Freya thil ti ani ti ishat huna I in chi rangem ti in a zot le a ma se Queen chuan a in chir don lo thuwa changin a chhuaka a ril ru chuan nau ti tlak tum na wang shim shim khan nau te chu a du lawa anga ya Sonia po beidong takin a thu ta nok